lung hluman hi ato em em a mase lung hlu tak tak sap ho na diamond ante hi chu wang tak ania kan hmu phak china mi hi chu a fim emo rong dang lam deuh hlek ang chi te hi lung hlu emo te kan ti mai zela ang tak tak om ang tak tak ve tam tak a oma hei ka hma mi te hi tuna kabula om te sai lung var chi vek an nia sai lung var a poyan chi hran hran a om ta chuan hei he lai mi hi hei a chi dang deuh hleka hei mizo ten na bulung an ti mai lung dum chi khat kha ania hei chuan han en chon chang tak chuani han chut kor kor poya ke ve mai lo ani hei pawh chang tak a chang mai ni hei chang lutuk lung hlu emaw ti tur khopat chang ve mai ani hei pawh hi chuanin hei he pawh sai lung var tho ani ta a sai lung var a hian chi hran hran hi a awm ta fim kal mai darthlalang ang tak tak te a awm ve a heng pawh hi heng te hi ni ta chuanin helai mi te pawh sai lung var he sai lung var chi hran hran ani ta heng pawh sai lung var tho ani mase a rawng hi a eng lampang a kaya hei chuan hei hi han en chuan a zia pawh mawi tak ani heng te hi hei a mur a awm tlat mai hang hi mawi lutuk mai ani a hran hran a amal hran hran a lak thlak thei tur awm anga khosa ani chuan heng te hi sai lung var vek ani heng te pawh sai lung var chi hran hran a awm ta hei han en ula chi hran hran hei heng te pawh thing ang deuh mai na thing zia a pu a thing emaw han ti mai tur ani mase sandstone an ti in ka hriai han hi ka hriat sual lo chuanin heng hi hetianga tial pawh chi hran hran a awm thei ani